min ngai thatu te chibai ule tunchuma chuan Quo Vadis episode som pathum na kan ngai thla ang Quo Vadis Letlingtu Pastor Nikhama episode masa a khan part 3 bung som pathum na le som palina kan ngai thla a khata khan Christian te chu ennom chuana hmuna sakei bak nei le ram sakol chi sang te ma a chua a anti hlum tir thu te kan ngai thla ani kha tunchuma chuan part 3 bung som pangana atangin kan ngai thlak chhun zomang part 3 bung som pangana tuna chuan ennom chu atop ta mi puite chuan ennom enna chu an chua sana khopui lam chu panin kong kapuya chuan an lo to chuak mup maya petronia le venecia chuan an ho konga chuan engma an soidun lova in an thlen ma in zone bom chu an din tira leya an chuk thla a chuti lai chuan thim tham zinga mi pakhat hian aron pana heta hian venecia a omem aron tia ome enga nge miti alo tia ani chuan miriami fapa nazaria kania liji chanchin ronshil tur che in tan ina tangin kalau kalwang wangani atia venecia chuan mei chher enga chuan a mel chu alo en tloka mahse tong ziah a chat hlei thei hau lova a phun sep thei chawa a hmui phun sepa chuan a thu zo du chu nazaria chuan alo ngai ruat thiam maya a hnena chuan liji chu aladame khosika anat lai pu in lalpa hnena atong tai thina hming po acham tel fo thina sin kapu he thu hi shil tur che in ursa khan miron tirani atia venecia chuan Christa chu ropui takin omro se Christian adu phot chuan liji chu ka hnena miron pekir le theisi a atia ti chuan nazaria chu lehkhabu da na pindana chuan a kallu puya petronia po in azui lut ve tangala petronia chuan chunau pangchu a mel that ziate amit dum pol riai te asam dum ziate chu nai taka abi vongvonga a hnena chuan khoirama mi nge ini ti ina zota ani chuan kapu galili ramami kani atia petronia chuan liji hi atan na ata chuak don ta sela ilom puyangem atia ani chuan lompuye a achhuana turin thi pha don po ni ila kalom emang ti ina changa venecia nuk ul chu alo tong chuak theita a tangveng tu te hnena chuan liji chu mithi angin kwang chunga da turin shilang che zana liji zon chwa pui turin thian isomanga phumna hmun kianga chuan mi then khat chu zon bom nen inwa mu anga chumi te kuta chuan kwang chu hlan chhong cheu tangveng tu te hnena chuan an korfual tlin to ka an fun turin rangka chak tangka ka pe theu don ti po lo shil hlomang che atia chutia a soizong chuan amang anglutuk chu tunma ang bokin thinlung mumal nei lo mel hi apua mahse asipai ni na thinlung chu alo thang hara beiseina nein alo harfel le ta a nazaria chuan abana phara Christa chuan leji hnena damna pile sela tuna phei hi chuan boral na apumpel don to si a atia petronia chuan chutiang chuan tangveng tu ten anti du iring mo atia venecia chuan ringe tunma po in pumpel tir chu an du thin renga mithi ruang anga kan zon chwa don phei chuan anti du le zwal nge yang atia nazaria chuan mi pakhat hian mithi kan zon chho apiang mai hi an thi chiang ngut mewemo tia fia in thirlingin alo dep zia maya mahse chumi hnena chuan chengklem te po pe ila a hmai kher chu alo dep lo mayanga rangka chak tangka hial kan pek phei chuan a taksa reng hi ade tir lowanga akwang hi ero chu alo de tir chawang atia petronia chu a han ngoi wanga atopa chuan metinin athi an ring che kang tlanga khian lo le sum en kol tu imirin zong tak inei lom ni atia venecia chuan neye kaneya sin mirin om tak kanau panlaya mikai tleitu katana in phal em mai hi a ome atia chu vele petronia chuan lekha ziak na lungphek hi venecia hnena apea a hnena lekha thonla naktu ka local turin shilang che lekha han petu tur chu katir ngal vat mayang atia ti chuan boy pakhat chu sakor chunga chuangin tlang lampanin atlantir tawang wanga
atuka chuan Venetia lo le sum enkol tu Nigeria chu alo thleng ta hlol maya amuan omle zualnan subura venga khwalbuka chuan sabeng tungte zon bomte boy rin om tak tak pali British boy zinga athan chhuwa te nen chuan aron hnutchia Nigeria chuan apu mela han mu chuan akhongai khop maya akuta le amita chuan a fob ngoi ngoya anena kapu I hmaya wadang em idam lo nge ilung ngai wang zok atira phekha chuan ka han hai thel mai che asin atia Venetia chuan munrel zok a chuan a hruai luta chanchin zong zong chu a hril ta veka Nigeria chuan hriat chak mel takpu in Venetia chu a ena chutia ni chuan liji chu Christian animo atia Venetia chuan ni e keipo kani to asin ti ina changa Nigeria mittui aparol ta chewa o Krista mihlia tu chu ihlim kian ta ka wangin lawm thu ka shila che chu khovela thil dang zong zong ai hian ka ta na hluzok si a atia chuti lai chuan Petronia le Nazaria chu an lo lut duna Petronia chuan an mel aron mu in chanchin tha aron ti chuak phong maya thu thatak mai hi aron thlen ngei mai taka ama sabira chuan Dr. Glucose Khan leji chu a en kola anat na chu tan in chung khosiknat na ania atwar angtwar te chu tulianam tan ina le mundanga po ni tin mai hian an thi zoi zoi maya an zon chuak zung zung maya ni liji ero chu alodam chuak le ngei donin alangta tangveng tu te zong zong le mithi apiang thir linga lo fia tu te la chu an lo tham lung oi zo vek to si a Nazaria chuan kwang chu kan tu zo to e veng tu te kan kalpel lai takin alo rumin alo tong chuak pal hlau mayang ti chau hi lo om chu ani taber ome engpo ni sela Dr. Glucose chuan muthil na dam doi ape photanga kwang chin na chu kan kil nget lawanga ti chuan ol takin I honganga zon bom chunga I hlang lut thuayanga chumi chung chuan mi ruang lem sai ip chunga vai vut thun puar chu kwang chunga kan lo da thuayang chu atia Petronia chuan tan ina tangin ruangdang an zon chuak ve angem ti ina zota Nazaria chuan zon chuak ve ang nizana po mi somni lai an thi ani chu ai ma atam chu vo ina hian an thi le nge yang midangte ruang zon chua rwalin kan chuak ve anga mahse kan om khot lain nun kan chu anga kot chua ma saber kan thlen huna chuan kan chian pakhat chu ake abai phot mayanga ti chuan midangte chuan min tlan pel zung zung mayang nangni chuan libitina biak inte takte pon lama min lo nga kaniang chu zana thim tlat theinan pathian hena lo tong tayang cheu atia ti chuan an thukho chang soi chu an top ta a Nigeria chu ami te hena khwalbuk lama chuan a khir le ta a Nazaria ero chu rangka chak tang ka ipwan hnuai chungin tan in lam chu apan tanal nala hwa alo thima ro alo sur ta buan maya chhun lamania sat ema wangin khulum chu aladai chuang manglova lungchunga ro sur chu tui huwa achanga chiao chhuma a in leta kot thlera chuan chiao chhum chu azing phuimuk maya zankho mayina kha tokin ro chu asur le buan thina Venetia le Petronia chuan French korfual an ha a mai khuna in an mayan khu a khwa achhiat wangin tu ma an pon chuak lova akha tokin mit ti thim tur ting hian ko la phezo zowa chumi enga chuan in sak zo hlim hlol bangtele in rel mek te hi alangole vui china an kal zela atopa chuan kol phe enga chuan libitina biak in te takte chu an va muta a abula chuan sakortele sabeng tung te hi an lo oma Venetia chuan zoite hian Niger a hantia ani chuan ropui zinga chuan kapu heta hi ka ome ti ina lo changa Venetia chuan engkim pe diam ani to em atia ani chuan kapu du tak ni to e engkim pe diam ani to e ama ero chu kul kha phen ro chu ti lo chu I hu vek mayang zan in kher chu avamak em real po lo tla in ka ringe atia asoi ang khan real chu alo tla tan ta tuar maya khwa chu avot zwal ta hle maya ti chuan ri apiang lam hoya bengche hru chung chuan an lo ngak tarenga real tla chu abanga ro ero chu ala sur buan renga akhat to ka thilo tle sung chuan an pia hlalo taka mithi ruang troi rim chu aron len nam le huk china an phum thu khlom silova arima che em maya
Nigeria chuan chhumzinga sawn eng ka hmu a an ron inzui thlia maya meicher eng ani nge yang aron ti chuak ta phuta ami te lam chu a hoya an hnena in sabeng tung te kha en ula lawin siam pe fiel diam ro ule atia petronia chuan an local tangi yani so atia an meicher eng chu alo lang chiang tel tela an meicher al chu thli in a chem khur hlok hloka Nigeria chu akuna atong trai tamial miala an lo hnai deuh dewa biak in chu an lo thlenga an ding ta a petronia te Venecia le asum enkol tu te chu man mo takin kul lama chon an tlan phei chon chona mahse chu khurrim chu tuar rual lo khopa achia ta wangin chungmi te chuan puan tela an hmui hup tur le an hmai hup tur chawin an ding mai hi alo ni a akhur ko tlanga chuan tuar hlei thei hi animal lo maya ti chuan zon fung chu an puwa an kalle ta du'a biak in bula chuan kuang pakhat chau hi an hnu chia Venecia chuan apan phei ruaka petronia te Nigeria te Britain mi pahnih te chuan an zui pheya zon bom chu an keng pheya mahse thimzinga tangin Nazaria chuan lungai o deuh mai hian kapu ursale leji chu esquilin tan ina an shwai tadai mai hi chu midang ruang ani leji chu zanlai thlen ma deuh khan an labota ani aron ti tamaya bung som parukna atuka ennom lo chuak le masaber tur chu Christian te insual tirna ani dona chumia tan chuan inti siakna beitu dangte ang bokin mani inven na tur le mel ma be na tur ral thuam fam kim chu beitu tura in pe te an chei bol thin angin an pe vea mahse hetiang thil ti tir an tumrok hi an ngai tuat hiam lo wang chawani a Christian te chuan in sual nekin an len te an feite an ngun nam te chu an paya lawm takin anin pom vonga phalo turin anin fui ton ta sau zoka kaisara chuan inti siakna beitu tak te chu lo chuak turin thu a han pe a an lo chuak huk maya chung Christian lo thing thi thuap te chu an ron votluta top maya Karlova anti hlum zo ta vek maya an ruang te chu an thiar bo faile ta duaka adota chuan ma sang thon thu daidala le ikarathi thu lemchanin an ron entir dona daidala le ma chuan Eurasia an chantira Eurasia chu putar to tak tun ma deuh luka chilona ma a sanghalem ziak tu kha ania ikara le ma chuan Eurasia fapa kwarta kha an chantira an pani chuan sang tak maya an vor chuak duai maya ennom chhuana zola chuan an lo tlari dum maya kwarta chu lal thutna thingrem kiang luka atlak wangin dokan thatak puan moya an khule pon lama an thil chei moi te po chu athi sen chuan a persen pheng phung maya chiluna chu ennom envezel turin kaisaran thu apelui tlat maya alo mai mit chin tlat wangin an lo tlalai chu a hmu velawa an tlari dum kha ero chu a sheve a chumi nuwa chuan abula thisen lo luang thleng chu a hmuin a thidang le thela chutiang chuan ennom sang hi alo chuak zung maya enti siakna beitu te chu ram sakol vunin anin khua Christian nula te hi an mana an povuwa an pong swala chumi puiten an hmuin lomin an awrol dura atopa chuan mei chetlei rol ho hi an lo chuaka chung ho chu ram sakor kol te chuan an ron chil noka an pet thler som zota a e chuan ennom enna mun chu an thian faya zing takin lei an chaw khwar ta chuk maya chaw khwar nai ber chuan lal thingrem chu pen tlem te chawin asilova lei noi pindan te chu an han honga pindan tina tang chuan Christian te chu saruak tak mek mai hian an kokia cross puchungin an lo chuak ngoi maya ennom chuana zola chuan an lo ding chuak tuar maya putar te chuan malaman ron pan tupa noi laman bi a an sira chuan pale tlangwal ho an lo kala meichhia te chuan an sam chu an saruak khu tir tumin an vir buaya an bula chuan tleirol le no pang ho po an lo chuak hianga lalchia hlo te chuan chung Christian khongai thlak tak te chu an hlap ri thwai maya an cross put chu an lei chaw khwar zona khan an da tir thewa asira chuan an ngak ta thuapa inti siakna masabernia uikol le ram sakol ma a an pailu velo te kha tuna hian an lo thi ve don ta ani boy midum shol pui te chuan Christian te chu an vuan beta cross chunga an mutira cross bana chuan an kut pha chu an kheng bet ta chor maya an tu bo ri chu ennom enna hmuna chuan ari tlwar maya chung Christian housing a chuan
Crispa kha atel vea sakei bak nei te khan an po som ve tak lawa wangin cross a khen be tur alo ni ve ta a englai po in thi chu a in pe renga a thi hun lo thleng tur chu angai to chang chuan alom thei em maya puan engma sin lovin akonga pangpar thi chau avenga ataksa na tak chu sarwakin a om thuak maya alua chuan rose par lukhum hi akhuma amit chu tunma angbokin ala eng phat maya pangpar lukhum noya chuan mel rum tak thahnem ngai em mel hi apu a athin lungpo ala nem chuang mi alova leithnoi pindan chunga an omlaya savuna anin tuam lai khan unaute ashrok shrip angbok khan tuna po hian unaute chu thlamuan ta ka ruangin van thin urna chu mangin khopuiri ang maya hlo omin ama thina anga she om tora in thi ve hi a phal chewa wang hian chandam tu hna chuan lom thu shil ro u chumi awang chuan in sual na then khat chu angai dam mai thei chewani ma se hlavin khur ro u thin urna ni chu alo thleng ta si a han ti tora nima sela enna mun nai ber thut thlenga chang chuan onem tak mai lo ri chuak phut maya tun hi thin urna ni chu ani love zangai na ni ani zoke chandam na le lom na ni chu ani kashila cheu krista chuan a hne na a hruai khomang chewa a thlamwan ang chewa akut dinglama chuan ada ang cheu rin na nei ro u van te khinang ma ni lom tur cheu in a in hong ta si a ti in he thu hi an han shiatin mi zong mit chu thut thleng lama chuan a futa thuap maya cross an khen be to te po chuan maidang bim bem chung hian thu soi tu lam chu an ron en shama ani chu ennom chhuana zol le thut thleng inkara palbula chuan a local chowa cross chin chiana mangin mala som chanta a crispa chuan ama zil shep tumin bana han phara mahse a mela chuan a shetamaya akut chu ala thlale ta ruaya a thing thi a apostol paula ani ti in a phun supa lakhen be velo te zong chu an thing thi ta thuapa lalchia hlo te kha chuan makhi an lo ti ema darsa khwa a paula chuan crispa lam chu a hoya a hnena o crispa heng ho hi ti thai vak mata che voina paradisa I hnena an om ve don si a thiam lo changa te I lo ruat mai maya anni ho hi tun nge thiam lo chanti rang an ma ni chandam tura afa pa me petu khan thiam lo a chantir don em ni chuti faka wa mangai tu chuan engtin nge thiam lo a chantir theyang pathian mi thlan te chu tu in nge he kang an thi sen hi tu in nge an chedong ti te lulang atia putar crispa chuan sual na hi ka huwa ani atia pola chuan sual huat na chunga chuan krista chuan mishing te mangai na hi ahung ta a chuwangin krista sa khwa hi huat na ni lovin mangai na ani zo ka sin atia crispa chuan ka hnuk cha don dara nge hian thil ka lo ti swalta ani hi ti in a oma chu ma lalchia hlo te chu pola hne na an lo chawa tang ho ron betu chu tunge mo ini le an ron tia pola chuan zoite in rom khwa mi ka ni atia ti chuan pola chuan crispa lam chu a hoya thlamwang takin omro vuin hi za ngai na ni ani si a thlamwang takin thi angche o nang pathian rongbol tu atia midum pani hian khen be tumin crispa chu anron pan chawa crispa chuan unaw pa min tong trai sakang che ti in pola chu angena a mela chuan rorum mela putalova nel tak mai le thlamwang tak mai mel hi aputa a ama kheng bet tu te chu alo tan pui zo ka cross chunga chuan abana phara van lam amel chawa thahnem ngai takin atong trai tanta a tuna zet chuan ennom chhuana mun chu ngodur pui angmain cross ading khat khup maya cross kung tin maya chuan mishing hi an kheng bet kim vek maya cross ban le martar holu chu ni engin aron chhun tle sung maya leilam chu an hlimin a hlia thim deuh ruai maya khoimokar kara chiaw vut chung rong enga anchul hi a om phowa chung mi puite chuan christian te she om tor lai chu munom ti in an thlir thuap maya cross chu an phun khat te khup em maya akara chuan lalchia hlo te po an wak tlang theilo thela apon bera chuan meichhia an kheng beta crispa ero chu an puipa berani awangin lalmazon taka chuan an kheng beta across bullam chu pangpar warin an cheimoi chu maya
martar ho te chu tuma an hnuk ala chat lova then khat te ero chu an thidang nual to a an zinga pakhat ma an room hau lova zangai na dila au chuak po an om hek lo then khat chu an sir lama an ring an thlephei na pa midang te chu mut chuak ni om takin malama an kuna then khat te chu ngai to anei ni om takin an langa midang te chu an van laman ena an moi chu an phun sep sepa ngopui ang maya cross ding phui khup mai chunga mishing chu ti zo zai khen be a omta chu arap thlak na sat em awangin mi puilom au dur thom po kha a han ngal ta duka chi bai om tak mai hian are ta vung maya meichia sarwa ka an khen be te po kha an khongin an erazo to awangin mu chak omna le mi hip na reng an nei chuang to heklo crispa chuan amita han menga ni ro chu amuta a za ngai na nei thlot lo mel puwa a mu awangin a thin rim thale ta phut maya chutia a thin rim mel chu augusta polten an mu in anin beru sap sapa ama chu an koka chumi thom chu atopa chuan kai sara chuan alo sheveta a alung hlu en tlang chu zoite inala a thlir ta vunga are thuap maya crispa chuan aban dinglam chu tal phoi tumin atal vak maya chu chumi zong in an thlir thuap maya ti chuan a om chu a so dopa ana ka sangpor popa ring takin ichunga pike nang mani nu ngei that tupa ti inalo au chuak tuara he mu sit na thu hi akhwale tui zong te ma a chuan alo rik tak phuta wangin kaisara chu hlavina khura alung hlu en tlang chu a thlauta a crispa o chu a ring zual ta deva ma ni nu le pian pui ngei that tu ichunga pike ike hnuaya khan leilo chuan aka a anga thina chuan pomtum che in abana phar du mai thlan chuan a ngak renga che o nang ruang nungpa ichunga pike rap thlak takini thianga chatuan thlengin thiam lo ichang don sia ti ina au piapa ruang nung chevel ang maya rap thlakin a phar huanga a khabe mul truak war vo chu lal thingrem chunga chuan a thing khur hlok alukhuma rose party chu ati tladar chuma vin takin ichunga pike o nang tual that tupa I hun chu alo nai to sia aron tile tuara akut chu tal phoi tumin kaisara chunga kut thin tum ni om takin a han tal le chiama mahse alo tal chaw zota a aban le ataksa chu alo zoi ta phuta malama alu akuna anuka chatta a cross ding thim khung le rakhen be te chu a chaw zol bera tangin amal malin harle to lo turin anmu hil ta zela bung som pasarina nazaria chuan dal tu zong sutlangin tulianam tan ina chuan lo phalna a hmuwa phumna hmun lama mi thiruang zon chuak tu te zinga atel ve theita ti venesia chuan a shiatin chutianga ti ve chu atum ta a phumna hmun endik tu chu sum tam taka athamlung oya wangin tan ina tangin mi thiruang zon chuak thin tu te zinga chuan atel ve theita a zan chu athim hle maya aboi in cheina le puan chu tarpin tela achi a chu in cheinan a manga tan in chung chu a eng lep chawa mu chua lova pumpel him thei chu atan chuan be sei takani a sipai za ho tu chuan an phalna lekha chu alo en saka ti chuan esquilin tan in thir kong khar ropui tak chu alo hon sakta a midang te po in kong khar dang chu an lo hon sakta zela ti chuan venesia chu tan in chung pindan zawlai bera chuan avaluta sathau khon war eng lepa chuan tang ho chu an lo khat mur meya then khat chu bang ngengin an mu hila then khat chu thini om takin an langa midang te chu alaya tui zembula chuan an om khom nguk maya then khat chuan tui chu an in khola then khat chu leya an thu a an khup chunga an kiwan ngata an lu an dom vonga kiltin maya chuan no pangte hi an nu te bula an tlukhoma tui takin an mu hila kiltin maya chuan natuar room kok te lungchia in ni thlop te tong trai mul te zoite a hla sariai te tangveng tu te an chia lo mial thom te chu ari chuak nuai meya venesia chu atirila a khor hlok liji chu he mun gehena a hian a omve ani ti a han ngai to in a tim sunga a mul thia ding ur maya hetan in chung chi bai tak mai mi thi ruang zon chwa zut na mun hi in swal na mun te sakai bak nei ka chung te le cross a khen be te ang boka rap thlak khani in a sia a thlan en dik tu chuan
voina mithi engzat nge ti ina zota tangveng tu ho tu chuan dorzon khat zet chu an mahse ni chhuwa ma hian tam tak an thile manang bangbula hian thidon ang zok zok po tam tak an ani ti ina changa mechia te chuan an fa te thiruang chu rei tak puyan du avangin an lo zep thina chu an ho tu chuan a soi sela an rim chiat china hian an va mu chhuwa sak chau thin hi alo nia chumi chuan heng ui chau an thi ma a troi ui mai ho en kol shep ai hi chuan tan in chunga boy ni ve mai po hi ka du zo ke atia chumi chung chuan Venetia chuan liji chu azong maya a mu zo ngang lova dama mu tur hi a talawani ange ti ina ngai to chuak ruma awan ne siamin thlan en dik tu chuan chanpuina kongaron nei ta hlau mai le thlan en dik tu chu ama puitu te hna alo kala mithi ruang ni ve te hi in hial lawani ngal lo chuan heng mithi ruang te hi zon bo ngal to ro aron tia tangveng tu chuan hetan ina hian mi som chawin na kan thoka kan tan mut ri hi atul miau to si ani ti ina changa thlan en dik tu chuan chuti ani chuan midang pali kapek belang cheu chungmi te chuan mithi an nge lo ti tan in chung hi an dap chhuwa puyang cheu chutianga in ti chuan naktu ka khian in tur thlum tak kalo peyang cheu ama ero chu thupek thar kan hmuwa chumia chuan mithi te hi phum tura in zon chhuwa ma in an shrok zai cha sakzel turani ti thupek hi voina kan hmu awangin ruang zong te chu ho tu hna report kim vek turin I ho te chu shilang che atia ani chuan ole kan in tur chu min lei sakang mo atia chutia anti ti zong chuan mi pali apek tur te chu ako hmuwa mi pali zinga chuan Venetia chu atel veya ti chuan an chian te dang ang bokin mi thiruang chu an thiar khom ve ta a tuna azet chuan Venetia chuan liji chu zon mu abe seitak ema wangin atho huaya ama saberin tan in pindan ton tir chu a han zong phota a mu zo talova pindan panhi na le pathum na po ngun takina han zong le a mu chuang lova chumi nuwa chuan pindan palina a chuan avaluta pindan dang te ai kha chuan alo zim zoka a khonwar chit chu a han lek sanga tukver kong khar hnuaya hian pasol pui ursani tak hi a han mu awangin apan phei ruaka a khonwar chu a chem mita apan phei zela a hnena ursa ini ti ina zota chu pasol pui chu alo dak chuak ruaw maya tunge ini arontia Venetia chuan mission ange atia ani chuan khonwar kha ichem mit ta hlau sia engtin nge ka sha theyang che atia nema sela Venetia chuan liji chu bangbula korfwal chungamu ina han hmuwa thukam khatma soilovin asira chuan athing thiniam ruaya ursa chuan Venetia ani ti asheta a anena lalpa chu fakin omro se kapu liji khati har su ang che o atia Venetia chuan amit tuikara chuan a thlir vonga in chung chu thim deuh hle mahse a mel chu sailungwar ang maya ngodang be mai a koki te chu cher niam she thian azuk mu a mel a han mu meu chuan a khongai zwal ta em maya alainatin aza ropui em a main leya sia liji ong pha korfwal fema chuan a hmui chu a ngat vonga chuti lai tak chuan liji chu alo thang har ta hlol maya a kut lum nem thiap chu asira a mangai em thing thi chunga chuan a ngata a hnena o nangi ni mo I local don ti hi kalo she to asin aron ti chuaka ani chuan ni ka du tak ka local ta Krista chuan hum himin chandam chero se o ka du tak liji ti ina changa alungai na hi mutira du lawa wangin thudang chu asoi zui thei talova liji chuan ngoite marka kadam lo reng tamai si a heta hianemo insual na zola emo chuan ka thing ei mai don ani hi kathi ma a email ka mu le sham theinan ka tong trai fo china tuna hian I lo lang ta hlol maya ka dil na chu Christian alo shia ani hi a han ti thei chawa a soizom thei ta bik lova Venetia chuan tongzai reng chat thei lovin a ngengin a pom vonga liji chuan I local tur thu hi kalo shia a voina hian chandam tu chuan dam takin tia kanin thla dun himin phal sakani marka tuna hian pathian hena ka kaldon ta mahse ka hmangai chia ka hmangai phum khua ang che atia Venetia chuan alungai na chu thei top choina in thup shama onem takin nilove ka du tak ithidon love apostol khan
rin na nei fam kim turin min fuya tongtrai sak fo tur che in mingen boka Krista chuan mi khonga yanga I thi chu arem ti em lovanga a phal bok hek lovang atia kongkalu chunga khonwar pakhat chau in khai chu a enga chuai ta riaya tukver onga chuan thla eng chuan aron chhun lut rui meya inkil le lam thema chuan no pang pakhat hi atap tuara reife nuwa chuan are ta chiapa pon lama ero chuan Praetorian sipai na thok bang chu anin fiama anri dur maya reilote chu an han ngoi don wanga chumi nuwa chuan liji chuan vengtu sipai ten minron zon chuk lai kha chuan ngai sakle ti hlum ka hlau hle a mahse tuna zong ka hlau to lowasin hetan in chung hlo om ziah hi enla wana ka kaldon ti hi mingai to pui ta che heta hi zong kaisaran ro rela khita chuan chandam tun ro rela ni ani chuan ngila ne in za angai thei si a nangin mi mangai si chuan khita ka hlim tur zia chu mi thlir pui ta che o ka du tak marka nangpo ilola chhowe anga milaron ko puile don ti hi sherengang che atia athu soilai chu achola thoka hanla le te ri a Venecia kut chu ala a amuya angata o marka ativong vonga ani chuan ka du tak ti ina changa mi hantra su ang che o nangpo ilola chhowe anga milaron ko puile don ti hi sherengang che rei kadam don talo mahse pathianin ithin lungmi pata a ke hi thi in ka hnuk chat lai nge miron mumala khohar ta ka hnut che in ommala pathian du zong ido dal lo zia hi Krista po karon shil thei don sin ani chuan minla shrai khom le anga ka mangai em chia inena om hi ka chakin ka wa kham lo em atia atho lo cham le ta a zoite sha tham chang chau hian marka chu tiam ta che atia nangma hming chalin chia ka chame ti in thuwa tiam ta a tan in chung eng fia lo ruaya chuan liji mel chu eng phet mai hian a muwa liji chuan akut chu a chel sak le a muya chuan angata zoite hian inupui ka ni ati se a ponlama Praetorian sipai in fiam te chu anin hau buai noya chung ho thom chu alo thang luta mahse hemi te pahni in mu hi chuan tan in te veng tu te khovel zong le engkim mai hi an theng hil dun veka thinlung mun khat pu in an pathian hena chuan an tongtai duna bung som pariat na lalber huan pana mipuite an tol dul lai chuan khua chu ala thim lo dewa mipuite chu anin cheina thom na tha in belin pangpar moi te nen ennom thar ro pui tak a omle don ti pon chuanan nuam ti tak main hla an sa hlo maya veng tam taka chuan lomin an awrwal dura Christian te chunga shemna tlak tir an nga hlel wang le khopui chunga shi lo leng zual zel chu dan na kong nia an rina wangin kaisar le ti jelina chuan leinhoi tan in zonga Christian te chu an khal chua fai tir veka mitlem te chau ero chu in ti siak na hnung berni atan an hnut chhia tira mi puite chulal huan kong khara an valu chuan makti emin an ding thupa an ngoi ta chuapa huan chunga kong thlur zong le huan chung mun zonga chuan Christian te ton be na ban hi alo ding tlar tuar maya abana chuan thil kang du tak clear hi an lo ton bet tel lu maya alang thela ya tanga han thlir chuan Christian an ton be te chu an lang tuar maya an panga chuan pangpar te suizam te thingna te hi an ton bet luk mai boka khwa alo thima arsi thadeu chu an lo lang tanta boy te chu khonwar king in Christian te bula chuan an ding furmaya ennom chu tana hun vele totorot alo ri tuara ton be na ban bula chuan an hal tanta a pangpar hnuaya chuan mei fo kaya tan bu pol hi siak aldu em a chia hu in an lo da ru cheu maya chuwangin meichera an hande vele a al chuak ngal puat maya Shrizam buk chu a han kang chata mei al chuan Christian te ke a chuan aron hliau tanta a clear tu mi pui zong chu an re thuap maya Christian sang tam tak mai na tuar room thom chu huan zong maya chuan a thum chur maya Christian chen khat chu na em tuar chung chuan van lam khi an en chawa Krista choi moin hla an ron sa a an hla sakri te chu mi pui te chuan an ngai thla thuap maya
ban te tak te te a an ton be naupang te te an na tuar mang angin kanu an ron ti chuak lom mai han hriat meu chu mithin lung sak ber te tan po thil rap thlak takani naupang engma po lati swal tham lo te te me alina han hliawa an na tuar chu an phar tak vonvona me khu ina han tuama an tho chammang ang tal vel han mu meu chu zungol ve te po hi an khur hlok maya mishing tak sakang rim chu huana chona khat ta vek maya chu wangin boi te chuan ton be na banbula murale alo an lo da lok chu rim tuya tan an va hal nam ruma ennom en chan tira hian kaisara chu intlan siak na sakor to lai le ropui tak mai sakor var shol pui pali nu chunga chuangin mi pui zinga chuna lo lang ve a hringin aron in cheya a hnunga to lai ler dang local thlo te chunga chuan lal khon bol te pui thiam te le me che zurui sarwak tak rose park hima wine bell kengin an lo chuang khat mura an lo che tor maya zai thiam ho po khwa wang ni om fashana in chein chingchang te phenglong te saki hamrik te kengin an lo thok chuak chiam boka to lai ler danga chuan rom kho me chero puile nula ho zurui tak le sarwak takin an lo chuang teu boka to lai ler kal ngwa sir ding lam le veilama chuan tleirol ho an kal duma an tiang mora puan them khai chu an vai suawa a thenin darbin thek an benga midang te chuan sakor ke noya chuan pangpar an the dar chuma mei khule mishing kang khului kara chuan lal le a ho te chu an kal zela lomin an audur dura kaisar le tijelina le chilona anzuya chilona chuan a hlauna sat ema wangin lal chu anui hi aza thei em maya lal chuan a sakor chu a khala mishing tak sakang chor chu a en vunga mi puilom audur dur chu angai tha a sakor lakam a chela wangin ami temal som saktura kut phar chuak hi a angle maya ami ta ching de sura hlimmel hi apuswa maya rangkachak lal lukhum chu khumin midang aya sangin a loading lora pathian ron inlar ni om fashanin alukhum chu a eng tle sut maya atopa chuan tui khurro pui chu an va thlenga chu kongpui pahni in a chhun tlanga he hmuna hian sakor to lai lir ata achuka anunga local te ho chu mipui zinga lut ve turin akutina han huya mishing kang chu enina khat tokin a ding le vung thina achangin chilona chu a han nui le kuk thina chilona la chuan soi hlei thei lo khopa beidong mel hi apula taka bansang deuh takbul hi an va thlenga a lera chuan thingbuk le hruizam hi an khaya mei al chuan bansang tak lera an ton be khup zon chu a hliau chho zoya thingshing khutak mai an to telawangin chu mei khu chuan a mel chu a hlia tlat maya mahse thlirum lo tle phut maya mei al chu a han chem thle a thinglera putar khabe mul tuak warvo mel hi alo langta a chu putar mel chu chilonan a han mu a rul vuak hliam ang main avial tangoi ngoi maya mishing o po ang manglo o chang cher chuai chaw ak sham ni om pui hian glukasa ti ina autial ruana ban al hlwa kara tang chuan Dr. Glukasa chuan aron en chuka malama chona lo kuna na em tuar mel hi apu a chu mishing chilona mana ama lo phatsan tu le anupui fanau rok sak tu swam mangte pu ka hnuk lut tu zong chu Krista minga angai dam vek nuwa po thitura thiam lo chantir tu te hena shal le zel tu mel chu azuk bi chuk vonga chu Greek pa mel chu mit khap lo le kina en tloka chilona chuana swal zia in shia in hlau em mel hi apu phok shu maya hemite panhi hi engtinemo anlo omdun to ani ti anin endana chuan mi puiten an mu in an nui dur lai chu an re ta thuapa chilona mang ang mel chu arap thlak em sia ti chuan chilona chu a in thing soka abana pharduwa lungai le zam otial ron mai hian glucose Krista mingin min ngai dam ro ti ina outsuaka midang tuma chongven om haulova mitin mai chu hlavin an khura
glucose mel chu an thlir thuap maya chu martar lu chu chaw tak chung hian alo dak chuaka ban lera tang chuan na tuar o ti hriat tak mai hian kangai dame ti in alo rum chuaka chilona chu a hmaya leisi in ram sakol ang mai in a rum kok koka akut khing ni in alua leya phul chiam china me al chu alo ding hlu a glucose om le mai chu aron tuama alua thing na ton khom le ban lera puan them da khom chu a hliau al tapur pura akelera tanga achip thlengin mei al chuan tuam ta hlup hlup maya nima sela chiluna chu alo tho chuaka a mel chu alo danglam na sattak ema wangin augusta pol te chuan an ma a chiluna ding chu midang dai anita emo anti hiala amit mengalo eng chuaka a mel chu lomina eng chuak phut maya hegrik pa tun ma lok po ado izep em mel pu kha tuna azet chuan pathian pui thiam pathian lua kha thu tak ropui tak puan chwa tur nei mel hi aputa ni achunga hian thil enge lo thlengta a boro ta ni hi ti in mi pui chu an phun mur mur maya ani chuan mi pui lam chu a hoya akut ding lama phara augusta pol te sha tham chau tur po ni lovin mi pui zong zong sha thamaringin rommi te u heng tu na boral mek te ho hi engma pui khoi hau lo te an ni ti che chamin ka shila che u khopui hal tu chu he pa hi ani zo ke ti in ni ro chu akok ta maya chu vele chuan mi pui chu an ngoi ta thua pa khon bol ho chu makti in an ngoi hle maya chirona chu ading fel au maya ban khur deuh dur chung hian kai sara chu akok reng maya ti chuan boina chu achuak ta a tuipui phone lai thlipuin aron chem let boy noi angin an boy ta a then khat chuan man ro u an ron tia midang te chuan kan chunga va pik em an ron ti tora mi pui aw le che chu a boy ta mura chumi kara chuan kha khabe mul sen a phiang sen manin nu ngei that tu khopui hal tu tia aw vak te hi an omboka boyna chu azwal ta tuala baku betu pui thiam ho te chu ring taka avin sakor to lai ler lampanin an tlan chona christian te an ton be na ban then khat chu abul lam amut chuma atlu chek chuma wan lai lama mi pui phone boy mup zinga chuan chilona chu alir lut ve ta a kil tin maya chuan ban te chu mein amut chuma kong kham zongin an tlukal rem rum maya huan zo zong chu meikhu azam phui mupa meisi aleng chuma thingmut rim le mishing taksakang rim chu anam ruma muntina eng chu amit zota duaka huan chu athim ta tlat maya chilona chuan kalna tur lam reng shelovin awak vaita a achang chuan mishing ruang mut chum le thingmut chum te hi a han chui chek chuma meisi chuan aron bo le ngoi china amang ang chu a han thule chot thin avel chu a han hoile roi china atopa chuan thim thamata chu alo chuak don ta athin lunga chuan chak takaron nor tu hi oma asia da wangin tuikhur lam apanta a chu glucose nuk cha na mun kha ani mi tu emo hiana ko kia aron kai kwa thok maya chilona chuan han le hoya mi khwal hi ni ina muwa anena engti ziange tunge ini chule atia tarsa khwa apostol pola kani e ti ina changa chilona chuan an chedong kani to sia ingatan nge mi du ti ina zota ani chuan chandam cheka du ani atia chilona chuan thing hi arin chana nguile beidong takin tuna zong katan chandam na a umve to hleinem atia ani chuan swam mang sim le po kha pathian chuan angai dam ti ishelovem ni ti ina zota chilona chuan kathil ti swal rap thlak zia kha ishelovem ni atia pola chuan iswal na awanga ilungai zia le thu tak shetu ini zia kha kapmu che asin atia chilona chuan o kapu atia pola chuan krista rongbol tu gloka sama in athi don dar le mang an em lai khan angai dam ta che ania enga te lul nge krista meu chuan angai dam lawang che atia chilona chuan a don ni om tak hian alua toy mopa ngai dam namo katan hian mo ngai dam namo atimial maya pola chuan kan pathian hi za ngai na pathian ania lawm ti ena changa ani chuan katan chandam na ala om theite chuan ti in arum koka pola chuan kaban hirin chanla ikal du nang miang atia luipanin ankala zanla chu are thiap maya martar ho ruang
vacha tur ni om tak hian an langa apostol chuan kan pathian hi zangai na pathian ania sin tuifin riat kama idin chuan tuya lungte pailut tala I pailut khat theido nemni chutiang bokin Krista zangai na chu tuifin riat anga zau ania tuifin riatin lungte chu engza ta tampo alo lem pil zo duak zel ang mai hian mishing sual na le diklo na chu Krista zangai na lipui chuan alem bo duak thei ani gluka sa an khai kan bula khan na satakin iswal na kha itwar na kha Krista chuan a muring che ani a shem zui le che hlau om zia po ngai to alo shimin khopui hal tu chu he pa pui hi ani zo ke tiani ro kok chunga I han soi ngek mai kha Krista chuan a thei ngel lawasin thuthnoi rol le ti takzet ti inia I thin lunga khan swal sim na le in chhir na ngot lo chu engdang ma a om silova atia chilona chu a thing thia akutina maya hupa chelo chang lovin a tarenga pola ero chuan arsilam khi a hoi chowa atong taya chilona chuan pola ke bula chuan khongai thlak takin o Krista mingai da mangche ti in a au chuak ta phuta pola chu tui khura chuan atlan pheya akut pha in tuya wathala chu putar khongai thlak thing thi chunga chuan a thlora chilon pale fa pale tharau thiang hlim mingin ka baptisa che amen ti in a baptista a chilona chu alodak chuaka abana phara zan thla eng chuan asam tuak le a maidang bum chu aron chhun enga ti chuan hun chu aliam zela lal domitia huan chunga ar chhiara ar chu an lo khuang ta chu a chilona chu thlan chunga milim hun ang mai hian ala thing thi tarenga mahse topa chuan kapu kathi ma in enge kati tur aron ti chuak ta phong maya chuti lai chon pola chuan pathian thil ti theina zau zia le heng chilona ti thin lung me po a ne thei zia mul chu alo ngai to angat ngat maya chilona o hian aron ti har zoka a nena rin na neila thutak she tu le puang tua changang che atia ti chuan huan chu an chhuah san dun ta a huan kong khar bula chuan polan chilona chu mala som non le a anin then ta a in then ri hi chilonan adu si a kaisara le ti jelina khan an laron zong nge in a ring si a alo ring swal lo zet nge a in avathlen chuan a in chu praetorian sipai ho chuan an lo hwal khup maya ti chuan an lo man ta ngala lal in lama an hruai ta a kaisara zong a ha chol ri a ti jelina khan alo ngak ringa he Greek pavan duai tak mai hi alo loma zaidam tak le swak swal mel putak chung hian anena sarkar poilian tak itok ta siale shemna zong pumpel zia zang initalo ama ero chu naktuka ennom chhuana hmuna kalo ruina sa em maya ni kho shelovin kalo tongwai mai maya ni e Christian ti hi khopui hal tu chu an ninge ya lawm tia I phatle chiam chuan shemna I tur tur chu workshop le ramdanga no chua lekpo ti niam sak ini mai theye ti in alo shila chilona chuan nem takin kapu ka phatheilo ti ina changa ti jelina chu zoite in anena akal chho thuma nem tak vaude form chung si hian anena enge isoi nangrik ui chopa I phatheilo veyang mo mani khan I ruilo rengem ni I tuar tura shemna in che khom zo zai hi I shelawani vei hile solam so ente ma ti in sum hun kil thim lam chu a han ko mu a dokan sira chuan boy shol pui pali hi shrizen le chai che kengin an loading zo hlom maya chilona chuan kapu ka phatheilo atile chau thina ti jelina chu thin urina puak ke lek tamaya mahse a in sum shama anena Christian te thi dan kha I mu ani lom ni an thi dan anga thi ve kha idu ani mo ti ina zot ta seka putar chilona chu a maya dang bum chung hian alo dak chuaka a muya phun supa chomi nuwa chuan kepo in Krista chu karing ve to asin aron ti chuak tamaya ti jelina chon makti zet mai hiana en ta tloka nang ui chopa I alet der ta ni in karing atia chilona chu azwana akut khing ni in akhabe mula chona mana leya apai ta chor maya ake ina chil noka aka a chil phuana lo chuak ta zoya iphale turani ati tuara ara be reng chung chuan chilona chuan ka phatheilo ti ina lo rum chuak hluta ti jelina chuan hemi shing hi shruai ula wangai sa shep ro atita a ti chuan boi pali te chuan an man beta
dawhkan chunga an mut tira an hrui zen ken chuan an tawna an chai che ken chuan a ru che tliah tumin an chep ri sok soka ani chuan thunhnuai rol tak maiin ama ngai satu te kut chu alo fo saka amai mi chinga thi ang maiin chelovina zoita a mahse ala nung renga ti jelina chu azukuna I phalul lowang mo ti ina han zot non le a he dang bum chu alo che a hriat tham chang chang chau hian ka pathei lo ka pu ala ron ti ta cheu maya ti jelina chuan ngai sa zui zel to lo turin boi te chu ashila pindan ton tira awa veilai chuan ngai dan shan a thin lunga alo chuaka chuwangin boi holam chu a hoya an nena aleikha ti thler sakro u atia tuntumatan chuan khati chena khang kan du tok le phutanga episode le a part 3 bung som pakwana atangin kan ngai thak chhunzom le don nia